anrua mannate engma lowa achangti an hriat chuan seroi chu a beidong ngoi ngoi to ani chairman jang chuan director kang chu a office a kowa tung kam mei nei takin a tong khuma director kang chu ani na hli sakin branch te nawa thok turin arwata until tum a hlotlin lo awang chuan angui ema tuna chuan beiseina tlem te chau an nei to atu ka chuan gian un chuan trial aneya seroi pa atha awangin kumsari chung lung intang tura shem ani chuti chung chuan chairman jang chu a hlim lo chuang hau lo a chan chu atan chuan company chu a engkim ani chu mi nu chuan seroi chu apa thana akala apa thattu man ani theinan kumsom pakhat set amanga seroi chuan apa chu anti dun thin angin zu chu athlit sakve a rilruna takin apa thana chuan a oma danbam restaurant atangin gian su chuan ban atuma a chan chu a u naw pa an manawangin an company chu a enkol angai ani atum chan po isio in janga company anei thei chuan chan sapek tur thu a shil wang kha ania suwa chuan gianun chu jela chuan awa mu a apa in company a share nei zong zong ala let vekti ashila chu thu a sha chuan gianun chuan chutiang thil apa in achunga ti du chu mak ati in be seilo lam dai ani gian su po apa hne na kirle in janga company aro chung theina tur ani phot chuan athu soi engkim azom tur thu ashila chairman jang chu alom hle a suwa chu na tharpek belin afapa gian su chu a chaber ni tura train turin ashila danbam restaurant chef chuan plastic surgery atia a mel thato hle boka inti siak na atan eituran siama toni chuan an siama curry powder alo telpal hlau mai hiani chuan a hriat vele a au chiama ma se beiseilo takin eitur tui taka alo chuaka danbam restaurant chuan pakhat na anni pha a chu chuan danbam chu a vor kang le boka investor tipon danbam chu an run hel chana danbam brand chu honbel an du'a franchise brand siam na na hun thatak ani ti in isio chuan an siam te chu alo la khoma investor te ko tura anin pe thu asoya beiseilo takin seroi chuan athil soi chu hun alati lawa isio chuan amal te te a kanin hon chuan janga kan le pel theilawang tuni hun thatak ani alo ti le a an pani chuan anin hnial ani ringut to hojin po chuan isio i ngai dan chu tha ati in dikati boka investor pakhat chuan isio i chu aron benon le a an man mo lo chuan restaurant danga a investor thu aron shila chu chuan isio i chu aril ru ati buai to le a seroi chu inchunga chawin a soipuya ti chuan seroi chuan angai dan chu pompuin rislak chu atum ta a an pani chuan chairman janga thangkama an ok don ti an thresilo investor chu manmo takin an va mu a danbam chuan manager thatak an nei che ani ti in alo fakvel chiama seroi chuan remchang la in un billion nga chu franchise siam na na offera isio chu a team dewa ma se investor chuan rang takin alo poma an chanchin chu adar chakhle a chu chuan investor te beng a thlenga danbam chuan phone call an dong tam hle a ani khatna a billion som ayatam investment an donga dor hong thar tur mi somnga ayatam in register an omboka ti chuan office lian tak an honga asiam an zirtir boka an na cheu an zo nu chuan an ho konga peter na tuar chu an va mu a damdoi ina an kalpui ngala rinlo takin chu peter chu toni api alo ni a toni chuan apa peter fapa thalak chu a entira api chuan apa chu traffic accident a aboral to thu ashila toni chuan api chu a enkola atu ka chuan asiam inti siak tho ni na anneya program ma chuan restaurant shang te chuan an du zong an siama hiani chuan an restaurant signature soft tofu soup asiama janga group chuan fermented soybeans an siama gyansu chuan an siam chu a ve a chu vele janga chu an chak don loti a shengal beisei ange in danbam restaurant chu pakhat na an ni le ta a seroi le atim te chu an hlim ema suwa te lam chu an hlim lo hle thunga competition zo nu chuan seroi chuan an pahnia an bulathil ei turin asoma suwa chuan seroi bana avon ngala isio chu alung oi vak lawa an pani in kara chuan aron tlana
an vai chuan zute inin an limtlang hle a chu mi hnu chuan truth or dare game an khela isioi chu awan duaya bulachana ngian su chuan janga anei huna ahmangai ve theyangem ti azota a chan chu isioin alo indiam to wangani a hnuwa sero ya hun lo thleng ve a siang hun chuan suwa nen eng in lai chi nange an nei azota seroi chuan suwa adu ti asoi chuaka a chan na chuan isioi ril ru atina a gian su chuan isioi a hmu dan azot veli a seroi chuan isioi chu a farnu anga a en thu asoya a chan na wang chuan isioi ril runa chu a chapa a chap ti an shiat chuan isioi chu akal chuaka seroi chuan a zui ngala isioi chuan seroya a hmangai ti a thup thei to lawa trap chungin seroi chu a hmangai ti a hril char chara engdang ai po a than thu le a ma wanga college kalban sana a restaurant a tho thu te anu in a no chwa pha hial te chu asoya a thu soi ti awang chuan seroya thinlung chu a ne ve thei mai aringa ma se a be sei lo takin midang du anei le alo nol na chia don let aneya isioi chu vurtla hnuaya rilruna takin na oma anun na chan huama ven hima tum tlat chuan rilruna takin asiam le ta anat ema wang chuan kholaya chuan a thua a chap na sale a janga company chairman chu competition a azona an chaklo awangin a thina rim hle a final round na an company chu an chaklo le ani chuan gian su chuan janga company chu aro chung theilawang atia a soizo vele gian su chuan program chu akuta da turin angena nena achan ngei tur thu ashila competition a an chakle awang chuan danbam restaurant chu alun le zwala isioi chu na alakal lawa a chan chu seroi chuan a feelings te asia thiam theinan atiani isioi na akal loti an shiatin gian su chuan apa ashil ngalwata chairman jang chuan an chet na hun thatak ani ti asia a atuk zinga chuan seroi chu office awakala tuma anlo omlowa alo nok noi boka investor te chuan ansum invest te chu lakir andua chu chuan seroi te sum don na chu ati chhevek theiani an campaign nan 1 billion khat ai tam an manga investor pakhat chu chairman jangarwa man anga tel alo nia dor somnga te chu zang na dom na phutin an lo kala seroi alaka an thinrim em boka a chan chu dor hon nan an vaya poisa an chan wangani suwa chuan chairman janga thupekin lompuina veis alo kinga chu thila mu chuan seroya thinrim chu a awaka indu chuan contract po in cancel thei in vaya zang na dom na pek tur po kanei nge yang ma se sumdon na a chuan thilpoimo ber chu in rin ton na ani min rin chuan in kaldan nga in loti zel ro atia athu soi chuan dor nei tu te chu a hne theya ma se khoi tangin nge poisa chu anei ta kang ti chu a sheri lawa suwa chuan seroi chu tlan bowa ama ne na lim taka cheng dun turin asoma chuti lai chuan isioi chuan lobia in aron fuya atop thlenga abe puizel tur thu aron shila isioi wangin seroi chuan achakna anei let le ani atu ka chuan isioi chu na thok turin akir le a tuna poimo ber chu investor thar zon mu ani investor lisa chuan kumsom sari izata upa alo oma tudang ni lawin tuni api kha alo ni a chu peter chu director kang nen danbam restaurant a chuan an kala tuni api chuan chanpuyan ngai le ngai lo chu azota ma se sero ya chu angoi ringa chanpui dil chu ashe a tuni pi chu athina rima sero ya chu achapona wangin a hawa irulul na te da bowa in ngai tlom chang ishiat lo chuan iding chang ngai lowang atia thinrim takin achuak ngala director kangpo chu seroi omdan wangin alung oilowa akal ve ngala chu mizan chuan atim te thorim zia le an ha zia chu amu a achapona wanga an restaurant le atim ten an tuar na sa ti amu chuan aril ruwa siam thara toni chu abia a api nen anin mu theinan ma lo la turin angena toni chuan api chu jeju island a thleng cha ti ashila seroi chuan manmo takin isioi chu abia a besei lo takin toni api chuan phone chu la in seroi chu alobia a seroi chu mimol takini alaron tia seroi chuan an investor ni turin angena ma se
Tuni api chuan ASEAN competition final round na nena an chan chawin a investor thu alo shila seroi chuan competition a chuan an chak nge yang ti in na intiama ma se nena chan chu thil ol tak ani don lo gian su po chuan janga company anei theinan competition a nena chan nge atum boka dan bam chuan sef thiam tak hiani an nei ti chu asia a roman na chalo tak aneya gian su chuan suwa nena kalin sef hiani chu transgender ani ti ashila atu ka chuan seroi le sef hiani de chu competition nei turin an kala newsa chuan hiani transgender ani ti chu arondar tangeya siangun chuan news chu manmo takin na entira studio a omzong zong te chuan hiani chungchang chu an lo soya hiani chuan sheom atilutuka chulai huna chang chuan achuak ngala gian su chu chanchin bumi te thamna pe a hiani chungchang thu theder tir tu alonia suwa chuan gian su ache dan chu mak atia hiani chu me cheres ruma atlan luta ma se chulai omte chuan an chhuwa tira seroi chuan hiani chu athin lungzong zongin a inrin tok na anei let le theina na fuya tuna hian I top sanani chuan mi zongzongin an nui zat zwal zo kangche mi zongzong nangma hotu te po I hne theinan he competition a hian nena I chang ngei turani ati chuan hiani chuan a inrin tok na chu anei let le a studio chunga chuan hiani chu a in London lowa an ngaya gian su chuan program chu danbam IO tel lowa chanturin angena ma se hiani chuan kongkhar chu aron honga ama zong aya in ring tok le zwalin competition nei tur chuan aron pen luta gian su chu ashil hai le a program chu an chanta a mi zong zong be se ange in ei tur tui tak chu asiam le a an vai chuan result puan chu rilruha taksi phur taksi in an ngai changa endik tu chuan hiani chu chaka apuang le ta an vai chuan an hlim em ema danbam restaurant chu alar le pha hle ani thilmak le deuh chu chairman jang chuan gian su an hiani chanchin newsa a thedar chu thinrim a hau chu soilo chu tianga chet lak na changa hriat wang chuan a fak zok hlau mai chu ti lai chuan ECO chu an company a avakala gian su maya chuan a beng thuaya a chia le tha hriat na anei let le ngei a be seya ma se gian su chuan janga company anei huna ECO chuan a hmangai ve dona arin wangin engthilpo ati zel tur thu ashila ECO chuan akal sana seroi bula chuan avakala seroi chau chuan a hlimna a thlen theiani competition a an chak wang chuan toni pi hna investment contract sign tir turin an wakala tuntum chu seroi pon an restaurant chu sang taka thlen pui adu tak zeta korea mai nilo khovel pum huapa inzar phar adu ani newsa chuan danbam restaurant in un billion som thum zet investment an hmuti chu adar le ta a chu chuan gian su chu atilom lo hle a suwa chu engtin nge seroya atluk chiat tir azota athin lunga chuan seroya ti chiat che a oma apa chuan chu alo hriat vele leadership meeting a atel tira mi zongzong hriata gian su chu janga company ro chungtu turani ti apuanga gian su an company aro chungtur chu gian hun chuan new sa changin alo hria a tan ina chuan ha dam takin a thei talo tan ina changa achwa hun tura ta na inbuat sai char chara kumli chu aliam ta a seroi IC company po lo changlianin isioi po ama ain a mel thazwala seroi chu company te nautam taka general director ania meeting a chuan leader tilve te chuan har sanna neu an soya be seilo takin isioi chuan afin na chu mangchang kain thukam ni khatlekin director chu an har sanna sutkian na turin alo puya gian su po kumli lai rampona lekha azir le nu in aron kir le ta a in ring tok to in board of director te ma a chuan arwa manne te chu a phara a plan chu apa chuan alo thlop hle a chairman jang chuan IC company ti cheturin thu ape a ti chuan janga chu anei tur thu ashila chuti lai chuan afapa upazok gian un chu tan ina changin alo chuak to a ma se chairman janga hrisel na chu a chato lo le a alu a haizingin a chaw thut thin boka doctor chuan chairman jang chu a cancer ti asoya gian su chuan apa thi chu company anei thuai du wangin poiti na anei haulo gian un chuan apa chu avamu a gian su chuan apa chu
a thi ma a company ro chung tu tur thlang turin atia a chan chu a u gian un aya chan thazo ka a inda ani ma se gian un chuan company chu ro chung ala tum hle a jela atan chung khan apa thu soile ngai dan te janga chu akuta ada tur thu a soite po ala shia reng thu le janga chu a hne na lan ngei turin ashila seroi chu suwa nen zanria ei dun turin an kala ma se hojin chuan seroi chu lobia in suwa chu akal sanri angaya hojin avahmu chuan seroi chu alo hawa IC company chairman ni chung si in an melwa company director angai zon wang chuan seroi chu ngai tua thuilo ati ema ipa chung chang te kha I thengil ta emni atia hojin chuan seroi chu angai tua tak zetani a chan chu gyanun chu tan ina changin alo chuak to sia chu mai baka chairman jang chu hun rei lo te bak adam to don lowani chu thu seroyan asia chuan makati in a oi lo hiala a phone la chuaka chairman jang chu abia a seroi chuan kanin beina ala top lowa in bezel tur kan ni awangin ila thi theilo idam reng angai atia chairman jang dam tur du tu om chun chu seroi chawani seroi a thu soya wang chuan chairman chu a hlim hle a seroi chu company ya alet le a isyo chu chaw taka alo muhil chu awamu a jacket chu asintira isyo chu alo har thuta isyo chu alom hle a seroi chu alai dewa atu ka chuan janga company ro chung tu chung chang chu an ngai to a gyan su chu chairman ani chuan antana hlau omdo na wangin andan ngei angai thu an soya gyan su chu CEO ani na achanga paithak angaya ti chuan isyo chuan share nei tama wangin CEO wa chuan da anrela anro man na chu tha an titlanga isyo le seroi te chu na chung chang soya anti ti lain suwa chuan seroi chu zanria aipuya alo soma ma se seroi chuan abwai deuh wanga a theilo thu alo shila isyo chuan alo thika seroi chuan beiselo takin nula anga a en lo thu ashila chu chuan isyo chu atina zwal hle a seroi chuan isyo I ril runa a mu chuan a in thiam lowa ma se isyo I mu a chuan atilang du lowa isyo chuan seroi omda na chang chuan alaka feeling sanei chanti asia a chairman jang chuan seroi ti company wa man na chu alo shia a malak dan kung angai to ngala isyo chuan janga group shareholder te chu a mu thina ni tin chuan a theina zong zong mangin alama an chan theina na be china isyo chu acha anti in atam zok chuan andu boka ma se a thorim em awang chuan a hnar lo thia isyo a tho ha em lain seroi chuan suwa alo mu a suwa chuan ala du reng emti seroi chu azota chuti lai chuan isyo alo kala an pahnia a mu chuan seroi chunga alom lo hle a chuta tang chuan a chuak ngala seroi chuan umzui atuma ma se suwa chuan alo danga seroi chu a chuat laia wangin isye chu anubula aletle to a atu ka chuan janga group shareholder meeting anneya isyo chu adam lowa atel theilo awangin CEO ani na tur chu an hnola seroi chuan isyo chu damdoi ina chuan awamu a isyo chuan ruwa man na dang aneya ma se seroi chuan tolhadam ri turin angena ani lo chuan company achanga aban tur thu ashila asoi zo chuan seroi chu akal ngala siangbun chuan seroi chu awa uma seroi chu mia anga omlo turle thil mufia thiam turin ashila athil soi chuan seroi chu ati hara isyo in chi adu em amu chuan alei sak ngala ma se damdoi ina awakal chuan achi lei sak chu peturin huaisen na anei lawa an hmulowa chuan ading tlata chuti lain gian un chuan gang leader chu poisa tam tak kingin awamu a seroi te chu bitum turin ashila chuti lain seroi chu isyo na te tho sakin abwai ema isyo jawara hon chuan isyo in alemazia chu ahmuwa adairi chu in boka isyo in ahmangai zia chu ashi thiam ta a ama ngei po chuan isyo chu ahmangai ani ti ashi chuak bokani seroi chu man mo takin hospital panchuan ahmangai thu shil turin akala isyo po chuan seroi a thilei sak chu alo mu a thi chu a ora a hlim hle a chuti lai chuan a ruma doctor lem chu alo luta injection a hun thu ashila
seroi lo thlen chuan isioi room nok em chu a hmua tu emo hian isioi an kidnap thalak chu arun thona seroi chu ama akal turin an shila seroi chu chak takin atlana gian su chuan thil dik lawa omti sha in rang takin seroi chu a ngala chu mi nu reilo te a seroi chuan an omna mun chu awa thlenga gian su a local ve ti gianunan a hmu chuan seroi a rwala a una pa chu da that ve atum ngala gianun chuan gian su chu suturin thu a pe a chu vele seroi chuan arun chan mana khama chuan seroi chu aluma a thi don lai chuan isioi chu angai tu a ammangai na pom sakman lowa a thi don awang chuan poi ati ema gian su chuan ambulance abia a ma se chu ti lai chuan gianun chuan alo hmuwa a u nau pa chu thaturin atia van nei thlak takin gian su chuan siangun chu abe mana gian su chu an soi sa a isioi bula chuan anda a gianun chuan seroi chu athi ani aringa gang leader chuan athi ala ring lo thunga chu wang chuan endik turin mi atira van nei thlak takin seroi chu ambulance a chuan an phur mana hospital an shwaya adam chuak zo lowang ti chu an hlau ema isioi omna an shiat lo awang chuan an ril ru a buai hlom hle a an omna chu shiat tumin an buai hle a chuti lain gianun chuan ami man te chu asoi sa a avau boka isioi chuan gianun chu hlau mel deuh hian alo oma ma se gianuna akal vele isioi chu athowa akut phuar na chu phel atuma siangun chu gianuna roi gang leader nena chuan kalin du tok to turin angena seroi tenen anin thian thatna te chu asoi chuaka ma se siangun chu anlo soi sa zoka chu siangun chuan police ko nan mangchang kaya an vai chuan an shwai ta a zing ani chuan isioi chuan akut phuar ni chu a phel theita a gian su chu a phel sak ve boka chuti lai chuan seroi chuan mumang aneya amumanga chuan apa nen anin hmua apa chuan hun khir tak itok ani chuan karwalin local ro atia seroi chuan apa chu akwa vongvonga ma se isioi laka batanga thu soin arwala akalve thailo thu ashila asoi zo chuan seroi chu ahnung tola ti chuan alo har chuak ta a ma se seroi chu apa nen anin chenle awang chuan ariru ana hle a rei tak chung chu atrapa chuti lai chuan gianun chuan apa chairman jang chu abia a athil ti zong zonga apa chu apu a tuna chuan kir thei ani to lo ti ashila apa in kumnga liam ta a achunga athil ti awangin phuba ala a gianun chuan apa chu ami man te omna hmuna kal turin atia chuta chuan alo kal phot chuan ami man te chu achwa tir tur thu ashila chairman jang chuan chung thu chu ariat chuan athilo chawani afapa azirtir na diklo tak chuan athung rul me kani anin biak zo hnu chuan gianun chu avaluta gian su chuan alo vuthua isiai po chu alo in ring ringa gianun chuan dan atuma ma se an pahni chuan an chhuaka an kal thui ma in gangster te chu an lo thenga an pahni chuan an lo danga seroi po alo har chato a isioi chantura kal ngal adua suwa chuan seroi chu kal lo turin angena ma se seroi chuan isioi a hmangai thu chu ashila thi phahial don po ni se a chan ngei tur thu ashila seroi chuan chairman jangan isioi te omna ashiati news adonga chairman jang mutur chuan akal ngala seroi chuan isioi andana asoidu lawani chuan police ko tur thu ashila ma se chairman chuan seroi chu chingchiturin ashila seroi chuan a chapo na da bowin chairman jangma a chuan isioi tan a chingchita a chairman jang chu a hlim hle a ma se adu a hmunan afapa chu a phat san le ani isioi omna hmun chu aziaka seroi chuan tuna chuan ka melma ini to lo a melma chingchitura du wanga afapa ne na thlengtu hian ka melma ni hi a phu hlol lawani atia asoi zo hnu chuan a lekha ken chu ala a an kalsana chairman chu a thin rim hmel le a gian su le isioi te chu tha tumin an lo din hwala an pahni chuan manrua an kenga isioi chuan voithum thleng a chiar huna beithut an tuma ma se a chiar zo vele a thil ken chu apaya atlan chedaya gian su chuan alo danga gang leader chuan gian su chu a tha don lai takin gianun chuan alo danga ti chuan kara chuan lutin isioi tan hlei theilo chu an uma
an sut don lai takin ECI chu thanglama atan thla a ECI chu konga chuan alo tlan chuaka chuti lai chuan steroid chuan alo hmuwa ama tu kar chu asua steroid chu kar atangin alo chuka ECI chu steroid lama atlan ngala steroid chu akwa Gyanun le gang leader chu an lo kala steroid chuan gang leader chu ama a anin thian thatna te awang tal po du tok to turin angena ma se siangun chuan steroid te chu kaltir masa in alo dan tur thu ashila achakna zong zong chuan miswal pani te chu abeya steroid chu ahliam wangin atlan theilowa adinga manmo takin istoi chu amangai thu ashila anin kwa chuti lai chuan Gyanun chu chak takin aron tlana steroid chuan lungin alo vom dinga steroid chuan istoi chu kalmasa a police nena report turin ashila ani chu Gyanun nen anin beya Gyanun chu kumli chunga tan nuwa alo danglam to hlea steroid chu achau tu in Gyanun chuan asoi sana sa hlea siangun chuan gang leader chu athat du lawa mi thataka ala chua thei aringa steroid chu muang changin aron ding le a Gyanun ne nan achakna zong zong a manga ama po chu achau em awang chuan a thutnoka chu mi nu chuan isioi chu police honen an lo thlenga an pani chuan lim takin anin ko a atu ka chuan suwa chuan janga company poi khoi fin fia na zong zong chu police a theluta chairman janga in chu an dap ngala chairman jang chuan an pu na zong zong chu pom atuma a chan chu a thi don to wangani ma se secretary chuan an restaurant partner te chuan an contract cancel an du ti ashila a chan chu thil thleng ti awang chuan janga company chu atu chedon ani an company chu an shral angai don ti chairman jangan ashiat chuan amang anga chu wang chuan a company a chan lo nan chanpui tu tur azonga ma se tuna chuan steroid chawin an company chu a chan thei ti asheta a Gyanun po chu a thil ti swal te awangin dam chunga lungin tang tura shem ania steroid chu hospital a chuan alo har chhuaka a hmangai ECI chu akwa ngala ECI nu chu a thina rim hle a steroid chuan ECI nu chu ngaidam adila anu po chuan alo ngaidam ve a ECI po chu alo hlim ve em boka hospital chu an chhuwa sana an restaurant an thlen ve le chairman jang alo kalti an shia a steroid chuan ama nge yin a ei tur chu asiam saka ama na pe boka chairman chuan tui ati in steroid thiam na chu a muchiang hle a steroid chuan a company le janga company a sun fin tur thu ashila janga company ming chu a thai bo tur thu ashil boka chu vele chairman jang chu alunga ya a thowa steroid ma chuan a ching chi a ngai damadila ma se steroid chuan engkim an kaltlang pui to thu ashila a to pa chuan chairman jang chuan engkim chu a chan ta ani ti chuan janga company nen an company chu azom ta a steroid chuan chairman din hun lo in shareholder ho chuan an thlop thale boka Gyansu chuan steroid chu anun na achan saka wangin ama ain aza le zwala akong tharzo turin akal santa a steroid chuan atira engma aneilawa apa an tha sak boka jela tang le a ma se achung ril thatna awangin atopa chuan limna le hausakna aneita ani steroid le ECI te po lim takin an omdun theita ani